nikhat chu Mary le Tesla a hlim takin an huana an infiama Tesla chu zote adum le var intial ania muimul tereuh te ani boka zote duom takani a voile khata chuanin zote miauri an hreta a an han hoi vela zote var tereuh te mai hi an sira hnim buka chuan alo miau an va hmuta a Mary chuanin dua takin chu zote chu apom kanga Tesla ne chuanin zote chu chaw an pedun ta a zote chu arila tram em awangin an chopek zong zong chu a eizo veka a hnuah chuan Mary chuan Tesla le zote chu a bual faia anin bual zo hnu chuanin towel nem tak chuanin an pahnih chuan a tuama a hruhul ta a an vai chuanin anuam an ti in an hlim tlang em em a chumi hnuah zanla chuanin Mary Tesla ale zote note an chhar thar te chu khuma an pathumin an mu thapa chumi ni chu hun nuam tak in chian thatna le ngil nei na te a manral alo ni ta ani